ole tu na kan thlir me khi zar pui thi or ramtla ania hei an tlana hi mukra ani heng zar pui thi or te hi an sa atui view lowa an sa hi a pheng kan tiang chi hen anoma tin asa hi savadang teng lo takin asa hi adum deuh chur maya savasatui lo tak ania tin an ngal em mai heng zar pui thi or te hi thingtlang lama chuan thlo hmalama te bu bihai te lowa thlai chi thlak ang chi te heng kha zar pui thi or ten ei an chinga an tam tak na chuan an ngei om thingtlang lo mi tan chuan an ngei om hle thin ani ole tu na kan thlir le me khi fang dir ania heng fang dir te hian mihring min se na thei lem lowa ti hian khol lain ka thunga thingkunga hian eng tin nge a thian te hian an ti te reng tin kan ngai changa ti chuan hei a thian dang te hian an tlan chiat sana an tlan sana ma ra chei pakhat bia khian in ti hian chan chu atumin aran dei ve na samaya a hrui ka thlun na hi se cha atuma fanghmir pahnih hi ka thlunga tian tuna se mek tu hetami hi ti hian a bei ve ngar mai a thian te chan chu atum hian mak ve reuh khop maya fanghmir te pawh hi mihring te angin tlawng mai na rilru pulo ma se an lo in hmangai ve hle ti hi alang chiangin ka hria ti hian hei a hrui hi se cha tatuma bei ve na samaya nakina hei ka chhuah le dawn ani ti hian bei ve na sakhop mai mak takadi a hrui hi se cha sak atum ve ngar ti hian fanghmir oi hi an lo me khop mai hei thian chan thi ngam rilru pu kan tiang kha ni